Oh, good evening Rita. Good evening. Dam zel em? Ờ. Dam zel maw? Ờ. Engtin nge vawiah te i awm? A hrehawm em? Thaw te ha lem? Ha tawh lo maw? Chuan khawnge KTR? Awm. Awm a. Eng nge i lo tih vawiinah? Kawngkhar a siam a. Kawngkhar siam a? E. E hei kawngkhar in nei ni maw? E khai KTR in maw siam a? E. Engtin nge siam thei zawk? KTR chu va thiam ve kha. Aw han khar thin teh u in tih dan pawh chhung lamah a awm ta daih mai a kha aw e khai kawngkhar an nei tawh KTR chu bawn sawt ve haw haw khar ta khap mai kha umm KTR kha mistiri a ni a ih mi a zui ngai lo amah kha min an zui zawk tawh niam kha haw khatiang chin kha a ni ve tlat a. Mi kha a zui lo, amah hi min an zui zawk a, chuvang chuan kawngkhar na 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 te chu kha ilo siam thiam ve viau mai, a va tha ve KTR, hei kawpza te a vuah a kan en ang a, aw kawpza te a vuah a chuan hei rangva a ni a frame nei thlap in an ti a KTR chuan aw chhung lam atanga khar thei dan tih a ni, chhung lam atanga khar kha in duh zawk tihna a mi. Pawnah kha thei lo va. E e an hiang tawh rem chang lo tawh helai ah ko bang te a awm a chuvang chuan pawn atanga tih kha but a ni leh a hma a mi hetia eng nge ni ih second rawlh kan tih ang second rawlh type deuh a hetia insawn thei kha maw aw khar tiang sawn te pawh a ni ang chu tawh khar tung sawn mawle khar tung han sawn teh kan ti thin mizo chuan hetia han sawi thei kha an ta maw a kha eng nge chhiat chhan deuh ber nia. E a tih dan pawh dik lo maw Ritai chu i la dam loh hmel riau mai kha a hreawm dawn hle mai a hreawm thin viau em. Umm a nih chu khua te hi dur khui khui a chuvang te pawh chu ni maithei a maw pawimawh chu hei inawmna te a hnawm chiap chuap si a boruak hrisel lo leh thianghlim lo thil rim chi hrang hrang in hip khan maw a fuh lo a chu chu nia inawmna vang hi a ni thei bawk a maw ni kang tha inawmna lai tak hi thingkung a awm a a chungah hian a thingkung hian a thli tlat mai chauh a ni kang tha hemi ni chhuak lam hi an dawng lo a tla lam hi an dawng deuh a maw erawh chuan duh duhna a awm kha a buaithlak bawk si a theih bawk si lo a ah tuipui thlifim te an dawng tha a nangmahni in chet fel fai chuan chutiang lutuk a hmun uap a ni lo i lawmna hi maw hei boruak pawh a dawng that pangngai viau tho a ni chhuak tak erawh chu a dawng lo a ni mai a chhunah te ni sang tawh umm umm tha chuan K T R chu hei kawngkhar te lo siam thiam tawh si a tha khawp mai a tikhan hma sawn zel tur a ni dawn te pawh ka rawn tawk a sawtah a fapa nen kan nu te pawh ka rawn hruai anga a tia rawn tlang nghal mai rawh u in nu te lo hruai a han nghah kual leh kha buai thlak mai mai a chu bakah in nu te hian eng vak video thil dang han hmuh nawm an siam thei lem chuang si lo a ih nangmah kha i pawimawh ber a ka tia maw kan nghak te pawh ni pa tel tawng a tunah chuan dawn te te pawh rawn phei chun tum a. Sawtah tengge a runah khan an lo kalin kan ring a maw umm aw inbual ang maw hu a thlangah khuan a inbual sup sup hlawm a muani te ho te pawh an inbual a Josnai pawh a lo inbual a eh Josnai pawh eh a mal te a lo hlim tung tung mai a maw khulai inbual ho khu rinaiin ih an inbual sexy thei riau. Thlalak chi pawh a ni lo. Umm an bei sexy thei riau a. Nangni Rita kha ti ve ngai em? Ti ve thin tho lo maw? Mister Nupui lah ni se bei sexy thei bawk si a. Umm a kha kha a sexy zawng a an rilru kal vang a ni lo a. Helai ah an nun kha a thianghlim lutuk zawk vang a ni ta maw? Hmanlai te pawh an ni vek a Mizo te pawh an ti thin a. Khatiang kha an hnute te pawh a lang duah duah a engah mah min an ngai lo. Chutiang chuan tuipui kamah hian sexy kan tih avanga hemi sexy chak avanga inbual ni lo khan anmahni nun nun kha thianghlim avang khanin taksa khatiang te eng emaw inhliah khuh tu. Awm lem lo khan hun an hmang ta thin a ni. Van tum chhing hi a ngeiawm thin a mi lo be leh a kha mi rawn au pu pu a tia eng emawni zawhna nei ni awm tak mai hian rilru la peng tur zawng hian kha kha ka comment te pawh a ti khai lak leh vek tunah khan maw. Chhan chu pu pu min tih sek chuan helai eng nge mawni awm le eng nge mawni awm le tih kha rilru a awm a nih chu. Mahni pawhin thil ti laiin Rita Ketia Rita Ketia ti sek ila chuanin in rilru kha a phawk leh vek ang maw. Chutiang chu van tum chhing hi awm dan hi nia. Chuvang chuan a pa pawh hian ning thin ni, a vin leh tuar thin. Thil pawimawh sawi lai te, thil laklawh sawi lai ten kan pu ten thil an ti laklawh a tia mi au hrehna a nei lo a, tibuai zawngin khawsa thin a, van tum chhing hi maw? Chu chu buaithlak deuh lek. Ka sawi tum tak pawh ka sawi loh phah, ka rilru kal peng leh daih van tum chhingin a lo la peng daih. Chuan erawng te in bawl tawh em? Bawl lo maw? Aw bawl sa awm a? Chawhmeh hring hring dawn mi? Enge an inhmeh? Aw bike kha KTR lamah khan bike kha in pass zel rawh aw. Maipawl zir ka nga chuan dal ka ka nga aw chuan alu kan ka nga ani chu ih ti hianin. Chawhmeh nia in hau tak vak lo a chuan kha in PMS te pawh an tang khawp mai lo be thin cheu em be thin tawh aw an kai hruai viau dawn cheu niin a lang a chuvang chuan group te fans te thu te pawh kha awih ve ngai dawn a ni haw ho na zel a ni a chu chu helaiah hei mission house pawh an sa dawn hnai tawh a hmanrua te pawh ka chah tawh a tunah lei nghal rup rup tur a awm lo a thing te pawh an zai mek tawh a thing phek te pawh an zai mek a. Helai kan sa dawn a ni. Mission house an dawn a, khatah khan missionary pawh kan dah ang a, tichuan music instrument te pawh kan dah ang a, biak in ang deuh hlekin a awm dawn nih chu. Maw? Chutiang chuan in hun hmanna tur a ni dawn a ni. Pathian chibai bukna hmun tur a ni dawn a nih chu. Chu chu BB party khan kan neih ngei ngei ngai a. Chutiang a nih loh chuan eng emaw harsatna te buaina neuh neuh te in tawh chang a in tlanna tur te pawh a ni dawn a ni missionary kha la kai hruai dawn cheu a ih theihtawp a lo chhuah thin dawn a chutiang chu marawh chu in tih buai reng te khatiang anga ih eng nge nunphung changkang lo lutuk ang chi kha BB mission ah kan kha chuanin kan kalsan a ngai a ni aw khatiang anga nun hmasawn lo ah. Thusawi pawh awi duh hlei lo a khatia kan awm reng chuanin khatiang anga tal reng kha thil tih chi a nih loh vangin ih harsatna leh mang anna te kan insut kian pui ang kan tih rual khan tumna nei lo mihring maw nun hmasawn tum lo ang chi te chu ih khalh reng te kaihhruai reng te khan min hnuk hniam thei a. A kan kaihhruai te pawh khanin an mahni game ah min la hruai peng daih thei chuvang chuan kan fimkhur viau a marawh chu a thawh dan zir te a tul dan zir te a ni zel ang a hei KTR pawh a ni pawh hma lamah kha chuanin kha buaithlak thin a marawh chu ti hian dawh hrang hrang te pawh a ngai a chu chu kan zir ve zel ni keini pawn aw umm mah kan la zel dawn nia aw lo inbual fai ula ni e salawmah chuan ka va phei ang e umm KTR run. Kan kal pel ta kha kawngkhar te pawh lo siam ve thei tlat tawh mai a tha khawp mai hei an awmna hmun hi kan sawi a a chungah hian thingkung a awm a ti hianin maruah chu ni chu a hmu tha pangai viau tho e tlak deng a ni hetah a hla atanga kan han thlir leh hian hei thingkung theihai kung pahnih a ding a. saw sawnin a thli thla a chuvangin zing ni chhuak hi an dawng lem lo a chhunah te chuan an dawng tho a ni chu an dawn dan saw ahh na tak chuan an dawng lem lo saw thingkung te a lo awm bawk a tin ni kalkawng hi han en ila hei hemi sirah hian a nih si vangin saw mi sir helamah hian a nih si vangin an dawn dan hi a sir a he ve deuh a ni. Tengge leng lam chu kan han pan phei a saw saw tah sawn dawn te leh a fapa a rawn inzui phei thang thang mai a aw a rawn inzui phei a rawn inzui phei ral ral mai tih tur te pawh a ni ang chu a rawn bye bye a ni umm hetah hian kan va thleng rual ve dawn te aw a ni maw ka hmanhmawh duh a lo tia. Aw tikhan han keng la kha hring lampang kha chung lamah aw ti zawng hian tikhan eh rawn thleng hma hle mai kha eng nge zu tih inah chuan ah. Thil eng emaw ka lei sak a kan nu ka va pe lawk. Enge ni lei sak? Alu leh dal te. Ani chu chuan vawiin ah nge lo tih? Vawiin chu engmah ka la ti hman lo. Nizanah khan i lo kal ni maw helai ah? Aw. Nia lo kal ro kha ka tia mahse kan buai leh si keimahni kha maw? Nia aw. Zanin pawh hian ka buai leh mai thei a chuvang chuan ih sawi lawk thei lo a. Aw. Marawh chu lo kal thlawn kha a hahthlak lutuk lo ang chu tawh. Chumuti. Helai lo kal thlawn kha a hahthlak lutuk em? Hahthlak lutuk lo e. Aw thil inah pawh khutah pawh engtin nge in awm thin inah hian zanah hian in leng chhuak tho em? Chhuak lo. Vak kual lo a? Kual lo. In tawm ngawt ngawt tawh zel mai a? Aw. E a nih chu. A khatianga hahthlak em em thaw loh chuan in han vah chhuah zeuh zeuh te pawh kha tha tho maw? Aw. A chhan chu ka lawm dan tur hriat ni hek lo le. Hei kei pawh ka vak kual nasa a, helai ka kal a, in veng te ka kal a, veng hrang hrang ah ka kal a, chuan ih kan hnathawh na lamah ka kal reng bawk a, chuvang chuan vah tam hi a pawi lo. Hna hahthlak pui kan thawk a, e ka chau em a ka vak peih ngang lo ni kan ti te a nih lem loh chuan nangni pawh helaia in kal hian a thlawn mai bik lo va, chuvang chuanin thil tha in hmuh theihna hmun a ni a. In hmuh loh tum awm pawh awm a nih pawhin in kal thawn tum awm a nih pawhin in kal mai ang a ke pawh ka kal thawn fo chu chu thil awm dan a ni a chuan tlai lamah heti in lo kal hianin eng nge han in buatsaih ruk na deuh te chu chu vawiin tlai lamah chuan ka ti ang chuti chuan hma ka la ang tih te a innei em. Aw heta rawng kal kha hma lak kha kan duh a ni mai. Aw fans group te pawh in nei tawh maw? Aw. I fapa te pathian rawn hruai a. Aw. Suzon an tawrh pakhat saw. Aw. Pakhat kha tunge hming tia zawk kha. Suzon a. Mizo hming nei an awm nang e? Pakhat chiah maw upa ber kha. E Sahela kha maw? Aw. Sahela tih kha Mizo hming maw? Aw ai kha chu a hming a hming chu Mizo hming zo zo hming mawi a nia maw? E zo hming mawi a. Aw mahse Sahela te kan au a. Aw. Ka Sahela tih na chhan. A keimahni vai eng lo lai khan kan lo dah tawp a maw kitchen a ka awm hma khan. Aw. Zo hming mawi tih chu tu phuah nge nia? Bus certificate a kan siam lai khan Zo hming kan dah tawp. E zo hming mawi tih kha i duh a. Aw. E a va mawi tak ve tawh aw. Hming tluan tling tha hle mai a. Zo hming mawi han nih raih mai chu. Sial ve riau a, dawn te hi Mizo hi ngaisang riau ni tawh Ngaisang em? Aw ngaisang e. Ngaisang maw? Aw. Aw. Chuan hei in rawn kal a ti hian heti hi ni deuh tlawng mai a. Tengge pa hi awm em han en teh han kal teh le. Han zawng teh. Han lut la inah te khian. Aw. Tengge pa awm em khawi ang e? Tih te han zawt kual la. Khawi tengge pa nei? E a leng chhuak a ni chu. Leng daih tawh a. Leng daih a. Aw khawi lamah nge lian thin? Bazar ah. Aw dawn te han kal hnai teh kha tengge nu bulah khan mic kha in tawm ula maw mic kha aw ti khan. Aw tengge nu eirawng bawl mi? Enge i siam? Alu nutella leh samtawk. Alu nutella leh samtawk e sa awm nang e? Awm lo. Ei peih lo mi? Tengge pa chuan pawisa bawm chu lei tawh em khawl bawm chu? Lei tawh maw? Khung in dawh. Khawl bawm maw? Ehe en a va chak awm ve. Hawi en chin ila lo ka rawh le tengge du le. Aw mic kha keng la. Ken tir rawh le. Aw dawn te han ken tir teh. Aw tengge nu rawn chhuk thlang a an pawisa khawl bawm lei te kan en dawn ni. Umm he tengge pa hian pawisa khawl bawm ka lei dawn te sawi sawi thin a a lei tak tak hi ka rin loh vangin ka lo ngaihsak vak lo a mahse an lo lei ngei tawh niin a lang a en dawn ang aw. Aw pu Sawma nu. Pawisa khawl bawm an lei ve ngei ami hei e an lei emaw engtikah nge an lei a e nui a va ti za ve a ti za ve te an ti ngawt ila a va lawmawm ve ti teh ang aw e van tum chhing hi khawi an hlo vangin i bula an dah a aw khawi en chhin teh ang tinge bawm te chu aw umm e pawisa khawl bawm an nei ta teng nge nu te pawh. Tengge pa chu leng a leng tawh mai maw? Rei lutuk a. Nia hnathawh tur hi. Sangha ang em hi. Aw sangha ang em mai a. Aw e khai. Sangha pawh ang. Aw engzat man nge kha? Sawmthum. Sawmthum man maw lei a. Aw khaw maw pu Sawma nu han ding teh mic kha keng la. Mic kha keng teh aw. A chiang deuh ang aw tikhan eee tenge pa pawisa khawl bawm a nia hei aw pu Sawma nuin a rawn lek chhuak a sangha a nih hi tawh Sangha ang em aw e hei sangha in bul kan tan a ka video ah tichuanin kan kal kan kal a mihring te kan man chho ta a sangha te kan man kan man a chuan chumi hnuah mihring kan man chho ta a mihring kan man hnuah tenge pa in sangha man leh a ni tawh a pawisa khawl bawm a ro dan atan Sangha bawk a rawn thlang leh a, eh a tha ang kha kha ka ring a malsawm ang khatiang a sangha kha maw sangha hi sangha lem hi ih hmanlai pawhin Kristian hmasa te khan hmasang hunah chuanin ih Isua Kristian a ni tih chhinchhiah nan sangha hi an lo hmang thin a chu chu Ikthas tih a ni Ikthas tih chu Google ah khan kan search chuan kan hrethiam ang. Petera pawh sangha man tu tiraw. Aw ni e Peter te pawh sangha man tu nia. Pawh sangha. Aw. Sangha ang em. Aw sangha ang e. Kawlbawm hi. Ani kha. E zan nge ling ang le tro. Leng tam ha. Cheng som hlir ni chuan in leng tam thei lo anga tro. Masa te. Khaw han thing chin te a rit to em. Aw e. Rit. Aw. Aw zat vel nge awm i rin. Sangtum zanga. Sangtum zanga. Oh, a va tam tawh ve tawh. Tam tawh. Eh, a tha a awm zat pawh hriat vek thei ni maw pawn lam atangin. A tha e. Um, a lawm awm e. Good afternoon, Josna. Oh, good morning. Oh. I inbual fai tawh a. Oh. Tengge pa sangha bawm, sorry, pawisa khawl bawm te kan lo en a maw? Um. Sangha lian pui mai ang deuh mai kha a lo ne pu sawm nu pawhin e tenge pa pawisa khawl bawm chu sangha ang em mai lo tia sangha lem a ni ang tur pawh a ni tha khawp mai sangha lem a hmang a Pathianin mal a sawm mai thei a ni umm chuan pawisa khawl bawm te an lo nih tawh chu chu lawmpui awm hle mai tawh in inbual a khan chinah khan ka hmu a. Muani pawh kha inbual tawh khaw nge awm tak ani kha ina haw daih a ina haw daih a ani kha tukin zingah hei helaiah video te kan siam lai ih eng emaw ni buaina neuh neuh an tawk niin a lang a maw aw current pawh a lo kal ta buaina neuh neuh an tawk niin a lang a tah chuanin ih tikhan kan han sawi a kan han Nalo kha ka saw maw ka bulah ka sawi a maw hei an pa kha hnathawk hnathawk turina kal tum kal ka rawh a tia maw pawisa awm lo a tia. Hei hetah inah awm reng chuan kha chu hathana awm bawk sia pawisa awm loh chuan thil han leh bupai pawh leh ngai bawk sia kha kha chu sawi a ni mai chakma khuaah kal bawk si kal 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 dawn a tia an pain. Umm i awm ve mi sawtah khan umm ai ka ni saw awm loh a maw ka chungchang ka sawi a ni kha kha mah bulah an mahni chungchang kha. Chuan video chu ka siam duh tawh lo tih mi mawni chuan. Ai siam siam dawn a ti. Siam dawn ti a. Mahse mahni ah khan hei thenkel pha kha thil sawi deuh kha a su a zal thlak a ti a maw kha Enge chu. sawi? Nilo thenkel pha kha maw mahni ah khan a chung a mahni amah chungchang kha sawi sawi a phel a pachal chungchang kha sawi kha kha Engtin nge a zal sawi ve dan? tawh a nia. Ka sawi sawi. Enge mawni lo sawi lo sawi chu le thenkel pa chuan le chutiang ka lo. Aw kha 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 a zak ve duh a ti a kha chu. Local hnai teh i bag tual tual mai dang pawh chu nga tinge local hnai teh local hnai teh aw i bag tual tual a thil chhem sawn ang maiin i tawl hret hret mai a maw in va inbual hma thei ve nga tinge Chunah hi lum bawk se maw thliah chu thliah chu inbual sawn a nuam ve tawh a nia nia chu tak chu nia inbual hma thei sia chuan tunah hei inbual a chuan i rawn bawl dawn a. I rawn bual zawh te hian inbual awm tak a ni lum leh vek lo mi. Ai ka chu kan gas ka hmang leh. Aw gas in hmang a maw. Chu pawh nise chu lum tho ang chu. Lum lo. A nih chu. Nia ei rawn bawl dawn khan fai taka bawl kha i duh ni maw? Tina mi? Aw. Bal dawn in i rawn bawl chuan a nuam lo alawm. Kha tuipuiah khanin mal te kha lim lang tung tung mai a. Mi an hmu vek ang e. Hawi awm lo. A nia lo, lang nasat em kha. Lang lo, hei kekawr nen alawm kha in bual. Eh, lang alawm, ka rawn hmu vek alawm. Ka ti khan hlim leh tung tung thin a. A hma chuanin in lifestyle an nei a, za pawhin la vak chuang lo a. Pawi vak pawh a ni lo kha chu a thianghlim zawk a. Marawh chu hei mi hriat in lo hlawh ve tawh a nih chu, hrethiam em? Ih Josna-i tia hretu kha in ngah ve tawh ta, chuvang chuan fimkhur chu ngai ve deuh nakinah ih tuten emaw thla te lo la palh fuh ta se la. Josnai mal lang lai te lo ti ta sela in lar hat dawn a ni tlat hrethiam em? A chungah khan englo kha a awm alawm. Hetiang lai kha hei englo kha hetiang hi a awm alawm. A chungah engmah hmun a nei em? Aw chu eng pawh ni se ka sawi awmzia chu hrethiam em? Lo awm lo palh ta pawh ni se kha hnute lang te pawh ni bul inching a Mawni te pawh ni tho a Sihlo te pawh ni tho hnute langa inbul an ching teng teng te pawh ni vek a tirah pawh hnute khan ti lang mai mai thin a. Chu chu nau hnute pek leh hnute langa inbual kha inang miah lo a ni. Nau hnute pek kha chu a lang fo a kan video ah pawh mahse hnute langa in inbual kha chu kan ti lang ngai lo a ni. Chuvang chuan hnute langa in inbual lai te kha awm ta se tun hma mi ina an hriat hma cheu kha chuanin tunge in nih min an hre tlat lo a ni. Zahthlak vak thei pawh kha ni lo mi in nihna kha an hriat loh chuan mahse tunah chuan mi hretu in ngah tawh si a. Josna-i hnute Muani hnute. Tih te khatiang kha inbual lai chuan a dan a dang daih dawn. Hnute pek nen khan inang ve lo nih chu. Hrethiam em ka sawi kha. Aw. Chuvang chuan hnute pek pe video a inlang nen chuan a inang dawn miah lo a, in fimkhur a ngai tawh a ni. Kha kha mi tam takin pawisa hmuh nan te khatiang khan an lo hmang daih thei. Khatiang an tih chuanin mi en chak tam tak an awm dawn maw? He Josnai hnute an tih chuan Josnai hnute tih khan an search mai dawn. An ziak anga tih khan an search ang. Muani pawh khatiangin an search ang. Chu chu a nih vangin in inbual te khan in fimkhur a ngai tawh. Mi hriat loh in nih lai kha chuan a pawina vak a awm lo. Mi in a chak ba duh a inbual mai mai an tih anga an en liam mai mai ang che u. Mahse tunah chuan a ni tlat tawh lo. In hming pakhat hmang pawh khan sum tam tak Min sum neih theih dan kha an dap tawh avangin an ngaihtuah thei a nih chu aw dap tawh han intih kha chu fuh lo ang a lo ngaihtuah ve thei a tih a nih chu chuvang chuan nangmahni pawh kha ih helai kan video siamna kawngah pawh harsatna in tawh phah daih thei a ni khatiang khan lo lar tang deuh leh e video siam kan duh tawh lo chuti khati tia hreh phahna te kha a awm thei nia muani te ah pawh khatiang kha. A tunah pawh awm lek lek angin a awm a an pa in video siam phal lo aniang tiang chi te a awm awm ta a kha enge a chhan niang tih te ih ngaihtuah tur kha tam tak awm ta anih chu maw chu chu a ni a an pa chu enge chakma khua a kal dawn si a i tia i sawi awmzia tak kha ka man miah lo a nichinah khan. Ha englo kha maw? Aw. Kha teng tengke tengke kha sawi kha hmu man lo ani kha maw? Kha chu an pa a hau ringawt ta ami kha muani kha. Chakma khua an kal rawh kal kal tawh lo thur a tia hetah khan hna thawk rawh a tia hetah pawh awm reng aw. Muanin maw Chakma khua kal tawh loin hetah hna thawk rawh a ti hetah hna thawk rawh a tia. Khi ka mistiri te pawh an hmang duh reng a maw an pa kha an pa kha ka hnenah pawh thawk tawh thin a mahse an pa kha ih mumal takin a chhawr hlei thei lo nge ni dawn nia ka hre lo a ih a thawk rei mang tlat lo zel a ni. Chuan theka ka pek tawh hnuah mistiri te pawn an duh reng an sawm thin mahse a thawk tha mang duh tlat lo a khaw dangah khan a kal leh thin a chu chu ni kan sawi bel ve thei chu maw. Heta kan thawk chuanin zanah pawh sangha kha man thei a tia sangha pawh man chuan keimahni pawh tlem te pawh chawm chuan je ve tawh a nia tia maw chuan chakma ho ah kha chuan thla chu Janga leh Jasar kha su se lo pha maw a sawi dang kha a su a lawk awm lo a tia maw heta khan tawk mai rawh a tia heta khan a lawk teh a tia Janga pawh ni leh ngen hmuh chuan pawh a zep A ni leh hlawh tlem pawisa ka dawng tlem tih vel te kha a sawi lo engmah sawi lo maw an pa in nang pawh video siam atangin pawisa i hlawh thin ami te a ti mi ti maw hlawh tih nai mahse tam duh kha a phawi lo nen kha a su a tia siam erawh an pai pawh an phal thin. An pa chuan phal nge phal lo? Phal. Um, ni vel tak chu ani nuai na. Chu tak chu nia ma kha kha in bul a han awm ve reng sia. A haw tlang leh daih a. A chu. Lo awm sela han sawi fiah se tha tur ania maw? A pu bula kha ke pawh ka sawi ve sak e ka ti a ha tawmhnaw kha ha huh bawk sia maw? Kha pha ni ka awm phei tawh lo a ti a. Eh. Nakin ah lai phun ah ka lo sawi mai ang a ti a. Um, a nih chu a that chu chuti chu. Um. A nih leh niminah khan pawisa in dawng dawn tlat mai a. Ih kha ka sawi tawh thin a zavaia in lan thup tum khatianga in lan thup tum a a bik a in pek chu a fuh lo kan ti a amaherawh chu in lan thup tum ni lo a eng emawni thil tih in nei a ih in lo lang a khatiang ah khanin min thil pek a rawn pe cheu nih chuan in video siam man kha a ni ve mai a an pek miau si cheu chuanin. Rawn pe tawh suh han intih rawt kha a ni mang bik si lo a niminah khan tam pui a ni dawn lo a tam pui kha beisei reng chi pawh a ni lo a special day ah te special night ah te lo kha chuanin chuvang chuan in hrethiam tho ang nangni pawn khatiang a u mai ei pah a. Cheng za te emaw lo hlawh theih chu a tha lutuk a ni tiraw? Aw nileng in awm mai chuan inah awm mai mai chuan tumah pawh kap map pe nen em. Aw pe hlei nem i nei hek tho a tiraw? Chu chu nia helai chuanin tikhanin hlawh thei a chu chu tha ve em em a ni. Kha kema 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 kha muani pawh ang ka sawi a tunah video pawh siam lo mahse nangmah kha inah awm tawp ila tumah tumah an pawisa ka pe lo ang che a ti kema kha maw. Tunah hian Chuan ani chu chu a hrim hrim in chungte chu a hre ve lawm ni mah pawn. Hre ve tawh e. Aw a hriat ve kher kha a mahina a ngaihtuah chhuah tur alawm chungte chu hrilh chawp ngai anih kha chuan maw awmzia nei lo khang zawng zawng in hrilh chawp ngai chu ram ropui thleng lo tur zia chuvangin in hrilh chawp ngai lo khan awm ve tur. A tina a tina rem sia kha kha chu tengge pa a sawi sung sang kha sawi kha kha tawp ani kha amah kha tina rem tlat ani kha. Ka ja sa ka tia maw chuan a pu chu engmah sawi duh lo a a pu chu fe lutuk a tia maw nangmah chhun chuan ka sawi. Ani chu that chu chuan tikhan enge ti dawn in ready tawh sia a in bawr he e rawng bawr kha e rawng la bawl lo a aw ani chuan va bawl phawt rawh aw aw khi lamah khian ah khi enge ni. Aw tui a chawi dawn a rawn khai thla rawh le e khalai khan maw ehe ani chu tuipui a kal dawn bawk a tia e vat tha ve tenge pa chawi hmai lo kal lawk mai dawn mi pawimawh tawh hmanhmawh thlak tawh em hmanhmawh thlak lo maw chuan chu hei an lo nghak hlel tawh che fans te khan maw Good morning oh good morning Liana. Dam em? Dam. E, enge tih vawiin ah? Engmah bazar ah khan khan ka leng a. Leng vung vung mai mi? Aw. Tui dang i len? Bawihte inah dawr ah bawihte. Ni leng in maw? Aw. Nula i rim a ni maw chu? Ai, nula ka rim lo. E, rim a nih chu nula dawr alawm. He. Enge an sawi? Engmah sawi lo. Awi lo e mai a. Sawi lo a chutia ni leng a awm thu awm lo reng reng. He, kan kan pui a zau tam nupui kha sang kha. E. Kha. Ka pui a sawm ni. Tenge pa chu video siam thiam hle mai video a siam leh hunah chuti chuan awm rawh aw te an ti em? Umm. Eng an ti? A ru a va pel ber min call video call awm aw chhunah hian. Aw tuin maw? Au i ri kha. Aw leh daih mai a. Aw I lehna te i lehna te khan an ti nge an ti ve che? Ka leng a thingpui khilai a. Aw. Bum bubi. Video chungchang te an sawi em? Ai. Eng hian sawi a ni le? Sawi lo. Umm. An en ngai lo mi video te chu. Tunge? I lenna te chuan. A hen a maw? Aw. En e. En tho sia. Ka ka leng a thingpui min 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 khilai. Aw. I leng a thingpui an khilai che a. Aw. Chu zawng chu ni mai a. Aw. Ni leng i leng bawk sia. A va hrehawm duh awm ve. Thingpui vawi khat inchhung kha i awm si lo a. Phone maw? Kan kan awm a zan daih. A nih chu. Phone pawh phone pe lo khi chu. Hnathawh tur te zawk em? Aw e naktuk ah hian sawn dawn a. Khawiah? Ringtawng e kha. E enge thawh dawn? Im ka pui pui ang sawi ka mah. Enge tih dawn? He in thar ah. Khawiah? Saw um tunge hming kha. Dumu fanu kha awm na kha. Enga? Dumu fanu kha. Aw. Chutah sawn maw in in lian a. A chep bawk sia maw chutah. A chep bawk sia a. Aw. Chutiang te lo ni maw ka engmah ka lo hre reng reng nen. Hei. Ka pui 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 turin sawm a maw. Ni e pui ngei ngei rawh aw. Dawn te te pawn pui rawh se. Dawn te lo ding ve teh tah hian. KTR te nen kal ro in pui vek ang naktuk ah aw kha ding loh tengge pa ding loh ding loh tikhan sawtah chu naktuk ah chhunah chhunah a nih chu aw zingah chuan bazar ah i kal anga bungrua te i phur leng a chuan chhunah pirin tluangi kha a insawn dawn a nih hmel a a awmna te kei phei chuan engmah ka hrelo min hrilh lo kha tengge pan a sawi a in kal anga in pui ve dawn nia aw bungrua te in zawn pui anga kha. Ih buaipui a ngai dawn kei chu ka hman tlat lo kan buai lutuk tunah pawh hei ka hman rei lo a chuvain live pawh ka live pui lo chu a ka thawk turin ka let leh ngai thana aw chuvang chuan ih zanah ka thawh leh ngai chuvangin naktukah pawh kan buai dawn kan buai tulh tulh dawn a silai te kan kap dawn a firing te kan nei dawn a maw chuvang chuan. Kan buai dawn a ni. Chuvangin ka hman dawn lo kei chu. Nangni erawh chu In hman anga in lo pui ang. Hei minister te pawh lo kal dawn nia aw. Chuvang chuan kan buai vangin ka rawn pui thei dawn lo a. Nangmahni in pui anga KTR pawh in sawm ang aw. Tha takin lo awm dawn nia. Chuan program hi kan duang rih lo a. Tihianin han intlawh kual kha ni mai a. Han duan viau dan tur pawh ka ngaihtuah hman bik rih lo a. Bawng lu hi in mukbang thei ang em? Bawng talh hi an awm ang em inrinnia? Inrinnia chuan awm ka ring a. Pa ho nen nu ho nen bei chiam mai ula marawh chu tun inrinni aaa kar leh lam a ngai ang. Keimah keimah hi tun kar chu maw full pap buai full pap a ni tawp. Engmah ruahmanna ka siam ngam rih lo a. Chu chu in u di dik leh i Sangtei ten Mumbai atangin an rawn sponsor a kha kha kan sawi ri thuak thuak tawh a marawh chu takin kan la thlen tir lo a kan hman hun hunah kan ti mai nen chu kan ti a a bawng lu ah pawh chu a lo vang thin bawk si nen khanin buaithlak a hmeichhe ho ringawt khan thei dawn bawk si lo a thil dang te kan han ngaihtuah kual a tih hlei thei kha la awm lo a eng pawh ni se bawng lu kan hmu a hun tha kan nei nih chuan mipa ho te nen mukbang hmiah mai ula a hmuh nawm angem tih hi kan ngaihtuah a ni a pui angem a hmuh nawm em hmuh nawm lo emaw han buaipui chiam phawt mai ula tawh tha mai angem tha mai chu ka ring i nei ngai em pawng lu ei thin maw aw kha subscriber kha nuai thum kan tlen hunah chuan kel ka dal dawn nih khaw eng ke pa kel ngai em eng ngai e tui ti em aw aw dawn te a ei thin maw kei pawh hei check te kan ei ang Kal tang tha chuanin kei chu bun leh alu ke kha kha ka mamawh. Ehe vun leh alu leh ke ka mamawh a. Aw eng atan nge? Hei damdawi ah. E eng damdawi ah nge? Hei i maw? I dam lo mi? Dam em aw. Naupang awm sia maw? Eng a? Naupang. Naupang an awm sia? Aw. Aw damdawi ti lawm ni? Umm tha e. Eng damdawi ang e? Phumna. Phumna. Aw. He va mak awm ve. Dawn teh hre ngai em? Chu chu. A vun chiah chu ka hre ve thin a, hei santen la pang te hian an ruah a an ei thin a. E santen ah ten ei thin e a. Santen ah a vun hi maw. Aw a tha ve em? Kha chu ka hria a dik. Tha ve maw? Umm. E Donte te pawh hei harh vang tar harh chiang kuang ta hle mai a kha teng ge pa te pawisa khawl bawm an nei a kan lo en tawh a aw haw in nei ve em nang ni Donte ka la nei ve lo a nei ve lo maw ka chu maw pu maw nia sang sang ni sang khat khat a phiar zet aw khat damak ka chu aw phiar zet chu maw aw mamawh um ka chu maw um Kawlbawm pum ka lei a sawmthum man chi. Much. Sawmthum man chi lei maw? Aw. Teng ke tu chu nui za khawp mai a rawn ti rawn nui a rawn nui hak mai. Tunah hei. Sawmthum man ti chuan nui za a nih kha. Kan hei kan nu pawh min phone a eh min min phone a maw? A zawng tangin te Bombay tangin min phone chu tumaw bawnglu kha. Aw a nih chu. Ka hre reng tunah pawh. Tlaiah hian tih theih dang kan nei rih si lo a tichuanin Donte te pawhin haw phei ang a chuan zan lamah khulai tunge phone theihna tur a awm. Phone ka lei tawh lo. I lei tawh maw? E va tha ve aw tha lutuk khaw maw hei han han saw lai phone te chu aw. Aw Donte pawh phone thar nei ta tlat mai va tha em kha a tha tawk chiah khatiang kha inbiak thei kha tawk mai aw chuan khatah khanin ih ka number te in save ang a chuan i number te pawh min pek ang maw chuan ka rawn phone ang cheu zan a aw chu tan chuan duh tawk rih mai ang hmiang K T R te pawh ka rawn phei ro ka tia mahse ala hei an rawn phei lawk si lo a chuan zan lamah helai kan live thei dawn chuan ka rawn hrilh cheu ang a lo kal ro le kan ti ang a. an live dawn nen Josnai leh Tengge nu leh Si Hlawti khanin ih thil pek an dawng a chu chu an dawn theih nasa chu an mahni puala video an siam ni minah khan an mukbang a special day chu a ni lo a amaherawh chu a huho a video in siam dual a nih lem loh kha chuan min thil an pek chauh kha chuan in dawn theih tho kha in tan chance a ni ve a khami zawng zawng kha kan inhnar bo sak chuan special day hi kan hawng reng thei si lo a chuvang chuanin in tan khan a buaithlak ve a. Marawh chu in awm khawm thep thup laia zaninah pawh kan live leh dawn a special night a ni dawn lo chutah chuan a bik a pawisa rawn pek a nih kha chuanin sem rual tur a ni thung dawn a ni maw sem rual tura kal thung dawn a marawh chu ih mukbang te an ti a eng emawni deuh hlek thil danglam deuh hlek in han perform a ih. Special day ni si lo a, midang an tel chuang si lo a, a tel a te zawng kha mi in thil pek an rawn pe cheu ni erawh chuan indan saka kha a fuh lo a ni, in advantage ve a ni. Chulai chu kan thil pek in sem thin dan kha a ni a, tin a hma pawhin thil pek hi chu ih an dawn a dawng dawng khan an dawng mai thin a, marawh chu kha khan buaina leh harsatna a thlen ve zeuh zeuh thin avang khan sem rual kha kan han ti ta mai zawk kha a ni a, chulai takah chuan. A huho an awm dual lai erawh chuan ih kan pe vek thei a nih lem loh chuan sem rual tur tana kan pe phal te a nih lem loh kha chuanin a bik kha chu ti lo hram ta ila khatianga video siam ho theuh theuh bik an awm erawh kha chu fuh lo a marawh chu midangin an siam ve loh na nana a midang an lo kal thei loh laia kal thei bik tena in dawn erawh kha chu in hup be sak emaw in eng nge ni in hnar kian sak erawh kha chu a tih chi chuang lo a ni hah takin lo kal ve a an rawn perform ve a midang an tel thei lo a ni mai a tel thei lo kha chuanin an dawng lo ni mai teh se aw chuan chumi taka chu ih eh kan hriat chian ngai lai chu a ni ta nih chu nangni pawh an hriat chian a ngai a petu te pawh an hriat chian a ngai a eng pawh ni se nangmahni hian idea eng emaw a ih hei in en fo ang a in hre ve fo ang a eh T_V te pawh in en thin a chungah chuan thil tih dan thar han hmuh chhuah theih deuh ang chi te khatiang te hei kan ti ve teh hei kan ti ve teh ang. Tiang chi te innei kha chuan rawn ti kha tum ula chu chu inkawm ngawr ngawr ai chuan a hmuhnawm dawn tih chu aw eng nge pa tawh chu chu lo zir ro aw dawn te idea kha nei tur ni chu aw le tun la chuan duh tawk phawt ang in pahnih in bye bye ule bye bye good morning bye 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 bye.